eng vai ngai comfort zone Chhuahsan ang comfort zone ti minga put na chan hi omlom zep lo chu mon nuam ta kani thil thar eng ma ti ngai box si lo kan ni tin nun man dan tur kan shelo ka vek box si waram tla fual hi ni ringot ma semo anom chunga rei lo heta kan thian ten thil chi sang sang an lo accomplish line movies te kan lo ena classmate ten result thatak ta kan nei line ke drama te kan lo binge tool kan brok ema kan nun nom lo kan ti tran ma son lo riawin kanin ria kan nuna tang riawin kanin ria kan thil ma mole du zong zong hi chiang dewa kanen chu kan comfort zone po na ve kalo omni voina chuan comfort zone ni Chhuahsan that na le I Chhuahsan dan tur klem te kan soidon ni hi David kania he channel goal chu inun kha thathayang ber siama I best version of yourself hlawkpui che khani interest zong ani chuan I lo subscribe ve don nia ama sain Chhuahsan that na te soila number 1 a ingai ang kha na har sai na she omlo thil thar kan ti chung kan thiam lo lu tu khimin min soi sel le min lo mu niam pha hi kan hlau thina ma se mo ani na taka chun ale lam thok zo kani example ka basketball khel ran tir khala taila min nui so ka ringa tu man khelpui ana po min en garing lawa ma se mo ka thiam lo ang min khelpui ve mai nia tran pui har chu min ti te me mai ma se ati dan tur dik te min shila in siam that dan tur te min shila mishing hi ngai angai me min gal lo sual lawa experience lo nga to jok te khan ati dan tur an ko mu ve mai zel number 2 aton tu manan ngai fen tak tak lo che comfort zone kan Chhuahsan tir chuan mi zong zong he min ena min ngai fena an attention zong zong min pe mo hi kan ti thina comfort zone kan Chhuahsan tira thil thar kan ti tir chuan mi zong zong he min ena min ngai fena an attention zong zong min pe mo hi kan ti thin ma se mo ka thilang che I ngai ang em khan mi nu nan lo buai lo ngai poi mo dang an nga lutuk kan ke pe na piang soi sel tur changin an lo chang hin kan she thina ma se mo tu ma tak tak hian min lo ngai ven lo number 3 a chuan I mal lo kan nervous kan hlau thong boka eng ma shet kan la nei ve box hi lo mal ngoi ko ni sianga fit in velo outside the real ni siang ma se mo kha natural lutuk tu po kan comfort zone kan Chhuahsan tira thil thar kan ti tir chuan ting khan kan in ngai vek I mal lo ti kha sha to pro mi pa ngai ni na ni kha sak thai lo over te chau lo chu kan nervous vek number 4 nang ai thiam lo le talented lo jok pon hlo thling zakin an ti I thil ti du khan ngai to la nang ai lo ti ma sa to tu lo ti hlo thling to te khan ngai to chin te nang ai an thiam big na hi shelawa achang phe chuan nang ai pon an thiam lo jok thin nang ai thiam lo le talented lo jok te pon I thil ti du kha hlotling takan ti thei chuan I comfort zone Chhuahsan zeula an ni ai pui dai an ni ai hlotling dai ni ti thei don sin number 5 I passion ni mu chu pha thai thian tam tak ka ne an go len ti chang zong ka zo piang amin chana tam ber chu passion ka nei lo tuina ka nei lo ti hi ni passion an nei lo na chan thin chu an comfort zone Chhuahsan a thil thar an try out thin lo wang ania kan tuina le passion she tur chuan thil thar kan try out tamanga ya I ti chin phut lo chuan I thiam ti le I tui ti khai she thei don lo number 6 kong dang om lo mishing chu thang reng tur kan ne kan survive na kan comfort zone Chhuahsan nge angai thin ke pon ni kum tu nang huna te chon channel po kala nei reng reng hlelem nang po kha hanin ngai tola ni kumai din mun ngai ai om to mi lawang ila om reng ni chuan I siam that ve fe ngai ni mai tuna chuna Chhuahsan thei dan tur e a chuan I ti chan chiang ro Simon Sinek chuan huai hian bul gan tran tur ani ti thina ale khabu start with huai po bestseller ni charchara I thiar du chuna link description a kaudang hei hianin zo thinlanga ti comfort zone ni Chhuahsan du na chan youtuber chelo dewin ti tura ti wang chenge inun improve I du jok I bial no bial pai na mo then je hain chi rum thainan gym hi ti tum jok I sharing tur chu hi kan comfort zone ni ta se heta hian kan nuna kan thil du zong zong chu ma I thil du kha alien tham deuh phei chuan heta hian om thino inuna I thil du chu MSc la khelte doctor mo engineer te musician singer emo ai nga po chu ni se khami nei thei tur kha chuan I comfort zone kha stretch ve ngai ma se mo han soi mei chuan a olu tuk ataka ti don chi hena har thin chu wan chuan I huai kha thata ngai nga te singer ni chak min ngai sa nga khatiang lek kha chu atok lo an tok lo ani Steve Harvey chuan engkong po zoila tran back moment ni nei don phur thu da motivation ringa thili ti chuan I al puatanga I al rei lawang hetiang ti ve tur chi kan ni don lo ni hi ti hun khai nei don khata tak khan I huai kha that tok lo chuan I push lang zo lawang kan nu le pa te ngai to ro motivation ring in han thok lo an huai an chianga an fa te le chung te tan an provide angai pe lo chang te pon nga veang ma se an huai khan nat em awangin khatiang hu na te po khan an push lang le mai thin nang poi huai kha that chung khatiang moment zong zong le I pe lo ngoi chang po in I comfort zone Chhuahsan turin an nor lui thin ang che B baby steps mitam tak kan thil ti tuma kan hlotlin thin lo na chan chu foi le khata ti truk kan tum thina example a wei ti lo los zuta ole ni tin gym ka kalanga dar ka ni chung tal ka workout tanga thakhat chung in keji som ni ka katang khatiang ha chu in tum tak tak ka ring chung lawa I lo tum tak tak ani chuan I tum lo na chan du kan rilang che gym voi khat ma la kal lo ni chuan ka ni chung chu mismia lo ni kal thei mai thei chu po chu pe via wanga yang I thil ti tum kha arap thla lu tu ka hunin petlem box ya ka ni nu chuan I chaw to lu tu ka voin chu kan chol tiang I tianga
atu ka poi tilenga I chol zelanga I chol hlen dei meang voi le khata kan nun kan lifestyle thak thut kan tum hen a har sa thin lu tuga kan ban san nge thin I ti jok tu chu baby step te ni chanang voi ti ka du ni pon muang chang in kar khata voi ni workout ten chan la chuan next month ta kar khata voi li student ni emo pon lama na thok chuak shrim shrim ni chuan I ho kong te kha han thak chin la hemi kong a ho cha cha thin kha voin chu helama hen kan ho ve tiang ani lo pon I hlawkpui temo I classmate temo nakal lama I hu ve je te kha han bel zeu chin la dammo homework ki ti to em how te kha ni mai chuan adang thale deuh chu I hairstyle kha thak ro ke pon ni kum tang han ka lu kon nor kol china kum khat vel chu ka pum haning ka sia I hairstyle thar khan nali ti lo chuan rei lo te hnuai I thak le mai the engma boi na turom lo anali ti ni phei chuan kha I comfort zone Chhuahsan vain hairstyle thar I nei pharingot ania si a thaber le cheber compare nang ma kha hanin zot la I comfort zone Chhuahsan I thil du khai ti chuan eng e cheber a thleng thai example la hairstyle thak kha han la le tai la I hairstyle thak ka wang khan eng e cheber a thleng thai than hi thum chung vel chu thala ki phur em lo mai thai ni thil dang po han ngei to le ta la I du zong I zu wang khan eng e chan thai den lok soi kala share teng thin chu rock bottom ai to chuan ta chele chuang tur yom to lo I comfort zone khai la Chhuahsan ngai me lo ni chuan engang pon I thil ti khalo kal sual ma se tunai idin mun ai nia ma khan thak ma turi nei le to chuang lo ti na ni chu a ol sam zong chuan inuna khan han chan le wak turi nei to chuang lo ti na ni mai alela ma ve thung chuan a that thang ber khan han ngei to chin la I comfort zone Chhuahsan in a number te kha vadil la adu zong poi lo ni ve phian theya ko pui thadeu khai nei pha thei do na sin ani lo pon le khabui zia chak ruk thin deuh te kha han ziak chin la irin ai de khan lo hlo thling thai I comfort zone ni Chhuahsan lo kha chuan tunai nun ngai renga kha ni om nga Steph Curry thak thai tu tur te kha inveng ai hoops mai mai nga Messi le Ronaldo ai thatur te kha inveng no pangtai bum kwal ringot meang I share deng tur chu hei hi comfort zone ania inunai thil du zong zong chu heta hian om voina video hian I comfort zone Chhuahsan thei turin apui nge chega beisei love you wangin kalome